ole tun du ma chuan bol sai be mun kan chin dan le kan kol dan te anan soi ve anga comment ala ma le tong ka te soi tel ve tin la min an tia te ma jun kan an soi tel ve do na no lok pui tu rang thil te omen no lok pui ni chon an lom alom mo tang bol sai be mun ni ti hian a mun kan an ti fai ka lo chi tha na turin hami ati nang chi kamo ma chi ti an te mi ka tiang chi khan kan an kap ta ka tiang chi lo chi ta da bi ka chu 2 liter ka ta ml pol khan atok ta ml kan an pula han li kha uluk tu khan kan han phu ta chol kar khat ma angai ni chu ma lo chun thlai chi kha thak chi ni lo wa chuan chol kar khat kan han hak ta chu min no chuan bol sai be chi kha kan tu ta ni hei lo chi ta du man ni a tha khop mai mà bị bùn rì vô thì bác phải chịu muốn là hiện với cả nụ liền đâu cái là thì bác sẽ phù lại kan phù mới là viên kan thar thế này July sum này là bạn này han kan tụ ta chuan October là pum ang kan kol chun chom ta muốn đi ran pa tu kan to lo chuan thai SF khop mai chuan ya bor sai be chi kha han kan an tu ma khanin ran nung thana ml ni hi 2 liter kata kan pola chonin kan han chia vekta chin ko in kan han chia ta bor sai be chi ka chon kan da hu hil le a chimin wa chon kan tu ta ni chon hei a bi hi chuang khati len in kan kaltir ta chemi a len a chu fit khat kar da ni chon a bi hi fit khat kar dan tho chon chuang khat na chu ding kan han kaltir da chon ni na po chu ting tu chon kan ta ma ro chu chuang khat na le a chuang ni na in ka ri fit ni mihring kal na tur kama ting chu kan han te an tek tira kha hei kin chu Google te YouTube te kan ro ena kan ti ni me ta a tek tir kha zing se ve kal ho te hian a zing tu engat ngen vat ti zing ve ting chu na ra thei don me in deep ve kang te min han ti sak no ko ma chu lo to khop mai a lo jing lo ma lo chu ama hi a met ve do awang hian hi ara an seng ko jon pal lo chu nga ya anom chu nom bok lo ama ro chu a chin dan vel Google vel ate YouTube vel te kan an mu a hlok dan ber ani an tia khan tiang a chin hi ania chuan alo pui lo khopin ka ria an ran hu pa lo in deep lo chuan a ti le no bon le tun anga han tia kha han china a billion te a bi te a tianga han rem kha alo to khopin ka ria chuan kan han tu ta kan tu atanga sarkar kan tu ti atanga sarkar na velan abi pul kan ri vur ta chuan voitum vel kan ri vur ani fur lai te ani ania chan chu bi buran re vur kan dei tha kha abi pulang kan ri mai du ta mo chuan tu atanga thakata NPK 19 ha na ka chi kha dorami kan le kan pe char ni som da na hin kan pe thina ni chuan apartran tia khan micronutrient kha kan pe le ta chuan micronutrient ro chu thakhat le chun la apartran le are min kar thakhat le chun le ve langa hian muithum vel kan kap ma wan pe ni chuan ranung thana hi ya parma kan voi ni kan kapa par nu ero ara nu ero chuan kan kap la lo hrim hrim chan chu kan lau ve wangi mo a vai kan vai a ra lo patin hei abi kar le alen kar ju ti khan an nin nei dan chu in thati meng kut kan khap ve la na kan mo kami kha to ko mai tianga an chang sing taka an ra hi a mu no mani
lấy sập bẹc lúc tục chuan khát tiếng không thể lo cú nghĩa tục quốc quốc mấy à anh tia chứ mà chuan urea bẹc thì anh support lo ấy mẹ lấy hi adu mà mỏ chalu tục adu chalu tục lem lo anh mấy thế này mà sai bé mà chuan anh nãy hi tia cũng mi về ta này hi anh ấy chân nhiều ngô cái tia alo tia bốc khăn nè chân hi cần xem mấy việc lo trái có đàn mai về ra đi cáp xin nè ra gần tia cần cáp xin à alo chả khóc bây giờ cả trang anh đi thùng na về lại về đôi hi là cái ta asi à thế bộ aron moi chou le chân đô mà ai ta bộ hi asi ta bộ le min na gì le đâu tôi hi mà nuôi làm bằng miệng na cũng nên nên nó hi trái có đàn mai về ra đi cần soi sao lo con à thil nung te tak te de ni an tia a in thla pung thei pon tia chemical fungicide ni lo ni fungicide to chu ni a chemical fungicide chemical an ni lo ni te ma chuanin a in thla pung thei a thil nung ani wa ni thla pung thei a dar kar chan venis dar kar venis som tum chum chuan a chum hlum thei ni te po an tia ni te ma chuan a expire to chu man me lo tu mi thiam po ron nu la tra ko dar ma vera ti hi chu athar tlam tha ni lo chun an chaw lo wang chu chuan chun dawra kan nei dawn pawhin a siam kum leh thla ena siam thla an chu atanga tharuk aya upat to chun dragonar mai vera di kha leilo top tur ani expire to chu man tang lo he chemical de chu expire to nu po eng mu chen na man ti ta ani turang kha ni to lo ve ti thil tu mai kha ni ta ma chuan dragonar mai vera di hi chu athar lam tha chu dawra kan lei pawhin lei tur ani expiry date kha in ngei tur ani as mang fung a siam thla vel na khama uluk pi khi ngai ani chu nei tuna video hi thlathum pum hlum kan tu atanga thlathum pum hlum no kan la kan ya asangi me de kan ni fitriat te ni athen te pe chu to na thian kan han koi kula kan han la a athen amun te po hi sna kan tho mu mal lo ani wangin anim poi ni ma mar chu lo chi ta nang ka ani wang khan amun khat ti fai ai thi fai lu tu khangai lo kan ti kama ten azari pai tur lo nia kan ni kan lo pai lo wa hlok don hi kan tia mar chu azar lo du zu vak hi lo hlok lo nia zo kan ma pai za turan lo ti zo ka ya azar chu ni dian ara chu chu lom chu chu mar chu pai kai kan kol ran tira youtube ate kan nan kan na cao chẳng ngắn bảy lái đi chứ cần luôn mùi với nè ý vài hồ tê sa bô tê có thằng hồi nan chỉ là bố con mà rồi chú à sao là tất nhiên lúc bảy bố con luôn mùi luôn thế này RM đó là rồi là mà à cao chẳng bảy tuổi thế anh tỷ thế khác anh lú sẽ lên nó mà rồi chú anh tỷ tuổi anh cho chỗ này LPS còn tập tu tê tê han cả lâu nè thật sự có hết nó cũng anh tỷ tất mẹ chân hi na kum bor sai bek thasika kum bok rangai lo ten ti boka chuan comment na lama khan alo kum rengem tia kha min lo a enge lo ching to thini nom chen comment na lama khan min han ti sak pulama chun try ko dharma micronutrient bi ka impact ti chun pero u mizoram tomato kung kata cái gì li vai mà cái số mà trong á số mà li anh chỉ hay tầm li chứ mà chúng cái vi cái hồi na training trong một thời training anh bé cái bộ khăn micronutrient ha anh cho chứ mà chúng nên nấu bé bé đó nên mà sẽ thay mà một tấm bụi này luôn nè cái anh muốn nè thì em hiện nè azima us basketball ground thì đuôi là cái này quintal sari thum atharun chung ankol chung thakat ankol chung thathum chung atharun chung thakat le chen ve chung kan quintal sari wel kan thar wona hlok kopa market a boina amlo thalna duri lungai thak lo em em ani andu chama chonin a hlok ani cho kan ko lan tlang pui di han kan han soya in lo hlok pui an be se ya lo hlok pui ang lom le ang chon engem mo share du te min ni chon mi han share veula chon kan video te kan channel te subscribe te
like te comment te share te ka min lo ti sak ve ula comment hi har sa em wa kan ti ka sei lo wa ka hre thina chuan ni du khob lo tam tak omang ole alo me